oh hi pon a fit bi na tang khan ti hianin chado thiran kala he ta hianin aron ka ha an chadong chunga chuan hi sensor ani auto te automatic zel ran kal hi sensor ania nge sensor hemi box hemi ar chadot tina hen sensor hi om veka che chuan sensor so ta son hemi a fit a chokal na he chatheng ani ta so ta atop na sonin a chaw ti virtu motor nen khan oma atop na son sensor om boka a chatheng ami chaw an eizo vele hemi helaya hemi hi avir chia ta chaw hi en sem zel ani ahnung bera son aran tamanga ya aran tam chuan ar khanan eizo tuai thuaya chaw hi vir char chara ama te hianin mihring in a chope ngai lovin automatic in hi in pathin chuan an tui hi hei po hi regulator kan tia regulator hian a control veka a tui kal dan chin tok te an in dan tur te hang kim kha hian ta hian kal veka ni hemi regulator hian a control veka regulator hian kan control veka tuna chuan kar ruk an ni ve to wangin somli millimeter in kan te a somli millimeter chu he mi then hi stand pa ya la he abol hi mo tu ya kal hi a che thi aw hemi hi somli millimeter ani ta ni an upadana zirkhanin nakina chuan kar ruk ani kar sarin ani chuan somnga millimeter ata kan dale don ta khatiam khanin step by step khanin om kan tuna hian kan pek tam nu tuk an tet lai khan he ta som 10 millimeter aran da hlim khan 10 millimeter vela chau hian kan da chu ti lo chuan zona te kha om thina chu ti lo chuan in 10 millimeter ai sang tun ang 40 ate da ta ila ar khan da sen sia vai khat an chu khan le a han tu ye poteu ta kha le tu ye buak teu khan lanna siama arin chunga tirim chia a arin ti topani khawang khan an sen lai aran da hlim chuan hemi chan te 10 millimeter vel chau hian kan tia ti chuan kar hian an ni chuan 20 millimeter te ti khanin kan ti sang chho zel ani adi han anwan len dana zer khan tui kha kan petemin kan petlem chuwang ania arin chunga tuite dm a rin chian in han tia zo na a khan heavy kan control fu lo chuan tui kha lo lik tau chuan arim chia e tuite kha alo thing ve thei thawa maro chu atir tang hei hi uluk takin kan control sa hrim hrimma chutianga tui tling le chiau koi hi om lo ani gar vel kha om lo wa ole tuna chuan pona kan chuak le to a om sia chu ar hi kan lo vul ve ani chuan hei experience kan ei lova leive ta ila poem experience nei te nga em ran tin inhena orientation ang chi te mo inhena ran kalila ran zirela ti kha min han zot thina tam takin ma se kha ngai kher lo ani a guideline om veka chuan anma ni po hianin ar company hianin kan lo sen hlau em ar kan ti an ar kha kan vul sakania wangin a thi ve kan hlau ve em chu wangin anma nin thei to pin min thek kher pui ve a hran pa han zir chiam te experience nei chiam te kha ngai lem lowa poimo ber chu arin i lei thei kha poimo ber a pakhat na begin improve sem ti te chuan down payment tur te in ayem ti te kha poimo em a contract i mu te poimo boka chu ania arin nei to chuan heng hi a control te le enga mo kha chu a harmi alawa a in zir chop zel theya anma nin kan pu te hianin armin petu te hian thei to pin min pui hrim hrim ani takha tu te tam po ni se a hup phur om lawa ti chuan ka ngai tu thina inia ke ni lama chuanin Burma lam ang te le Mizoram lam ang te in harpul huk le enga mo kha a hran a chuteng em em om lawa a chan chu hei concrete nenin engkim hi arin hi pin dan vek ania pon lam si hi chutiang mai main alut lova pon lam si hi filter tu hi om veka khawang te po khani in ka hria ti chuan control kan tui pek dan te kan cho pek dan engkim hi system
system ati dan tur dik taka kan ti wang te pawh ani thei bawk a hetiang ang deuh hianin Mizoram emaw Burma lamah te emaw a rin te hi han sata ila ke ni ho hianin hei ti hianin USA kan awm a